Chibai ule hei Isua Krista hming chibai ka buk chein vaiin vawiinah hian YouTube channel hawnna ang ve deuh hei Zoom ah te sermon kan lo record thin a mahse kha kha mi tam takin min rawn dil thin a chumi chu kan kha Zoom kan sermon kan save theihna tur channel hi hawn tha kan ti a leh a tul apiang atan khatiang rawngbawlna atana channel hawn tha kha kan ti a. Chuan vawiinah hian hei hetiang hun hi kan lo thleng ta a, ka lawm tak zet a hei vawiinah hei Pu Siama te leh midangin min tanpui a camera phenah sawn saw a awm a ni pawh chuan midangin tihian hei ah rawngbawlna tan hona kan nei a, a lawm khawp mai a chu chu introduction ah ka rawn hmang a, he channel hi ah rawngbawlna tur a ni a in lo subscribe dawn nia duh piang tan chu chu ka rawn sawm duh chu a ni. Tichuan thupuiah lut nghal ila, vawiina thupui sawi tur chu hei hi nia, 2021 kum hi eng kum nge, eng kum nge i lo beisei tiha kan zir dawn a ni. Kum tha zawk kan beisei em? Tun kum hi kha kha khami zir hona kha kan nei lawk dawn a ni aw. Kum tha zawk kan beisei em? 2021 kum hi hlawk zawk kan beisei em? Hmasawnna lo thlen kan beisei em? Nge nikum ang tho kha kan beisei tih kha zawhna ka rawn zawt duh cheu a. Nikum kha en tala 2020 kum kha chu eng kum nge kan tih chuan Year of Covid 19 an tia tam tak chuan then chuan Covid 2020 te an ti a. Coronavirus in min tibuai em em a kan nunphung engkimah hian min tibuai a ni. Kan en chuan khi a lemah pawh khian in lo hmu ang a Coronavirus in khawvel pumpui hi Min rawn tuam tawp mai a, lockdown a lo thleng a, chuvang chuan lockdown vangin business lam sumdawn lamah tla chhia a, ah economy lam sum lama intodelhna lama tla chhia a, education zirna lamah an tla chhe bawk a, ah intihhlimna entertainment sports engkimah thlarau lam thleng hian kan tlak chhiat phah a ni kum kha kan hria ang a, kohhran biakin kan khar miau a, kha vang khan kan thlarau nun kha chu a khawih lo a nghawng lo thei lo va. Engkim a tla chhia hi ni deuh tawp mai ni. 2020 kum chu lockdown hi a ni tawp mai a, kan dam chhunga kan tawn ngai loh tun kum zabi chhung pawn hetiang hi a thleng ngai a mi tih tur khawp thil a thleng a ni ni kum kha chuan. Mahse tun kum 2021 kum hi eng kum nge kan beisei tih hi lo inzawt ta ila. Eng kum nge kan beisei le? Khi a rawn lang ang a, kum tha zawk kan beisei em? Kum tha zawk, kum hlawk zawk, ni kum ang ni lo kum thar kan beisei em? Tih hi lo inzawt ila, kan beisei thei bawk em? Umm, kan beisei thei a ni kum tha zawk, chu tak chu ka rawn sawi tum chu a ni a, kum tha zawk kan beisei theih nasan chu hei hi a ni. Hmasa berah chuan aw, tian lo inzawt ta ila, then chuan he zawhna hi in nei nghat mai thei. 2020 ang kha a ni tho ang a, Enge danglamna vak thleng tur enge kan lo tih ve ringawt hian a tha zawngin kan lo thlir ringawt anga ai coronavirus ai hlawm zawk hi rawn chhuak anga a strain hlawm zawk Europe ram an hmuh chhuah te kha ta rawn kal anga chutiang khatiang chu thleng anga a kan lo tih ni mai thei mahse kan beisei theihna chu hemi hi ni aw hei hi ni aw hmasa berah Pathian mizia tih hi ka rawn sawi duh a Pathian mizia vangin 2020 Pakhat kum hi beisei theihna chhan kan nei. Enge kan tih chuan Pathian mizia chu thim awmna eng chhuah thin Pathian an tlat mai a ni. Hallelujah. A van ropui em tiraw. Thim a hmuh chuan Genesis bungkhat chang hniah pawh lei hi a chhia a ruak a hmu a. Lei chhia ruak a hmuh khan engtinge tih le? A van chhe em em a ti lova engtinge tih Pathian khan eng awm rawh se a rawn ti a ni. Nikum kum kha a thim a ni mi tam tak tan chuan khawvel pumpui tan hian a thim a, a mi tam tak tan chuan thlarau a harhna kum a ni a, kha khati zawng chuan a lawmawm a ni maithei a, mahse a vai khai khawmin kum thim tak a ni a. A thim a rawn hmu a, thim zingah Pathianin a mizia rawn chhuah duh chu eng rawn chhuah duh a ni. Kha kha ka rawn sawi dawn e. Eng lo awm rawh se a ti mai ni, lei chhia ah khan eng lo awm rawh se tia. Chuvang chuan kum 2020 chhiat chuan 2021 chu ti en duh Pathian a ni tih hi lo hre chiang phawt ila. Eng lo awm rawh se tia Isai bung sawmruk chang khatah pawh tho la eng rawh, i eng chu lo thleng ta, lo Lalpa ni ropuina chu i chungah lo chhuah tak hi. Ti chi ni, tu in lo thim rei tawh, thla ruk thla riat lai in thim tawh, tho la eng rawh tih ang khan a ngaih theih ni, helai Bible chang hi. Chuan hmasa berah engmaw Pathian mizia vangin. Pahnihna, Pathian thutiam. Hi han en leh ta ila, Pathian hian ringtute tan thil min tiam a nei ni. Enge min tiam le? Tu tan pawn a thua min tiam a lo sawi chu chakna atanga chak leh zualna kan kal hi tiam tlat mai ni. Psalm 84 chang sarihna ah chuan chakna atangin chak leh zualna an kal thin a ti a ni. Eng atangin maw? Chakna atangin chak leh zualna. Pathian hian ringtute hi chakna atanga chak lohna maw? Chakna atanga Han zuai tawlh tawlh na maw min hruai hi a tum ngai lo reng reng. Pathian tum dan chu kan tuna kan dinhmunna tanga chak tawlh tawlh tir hi Pathian tum a nia, a zia ni bawk a ni tih kha ka rawn sawi lawk dawn a ni. Chuvang chuan hemi thil pahnih tuna ka rawn sawi kha Pathian mizia thim atanga eng rawn chhuahtu Pathian a nia, thim a hmuh chuan ti en duh phettu Pathian a ni tlat mai a ni. A duh a, a ti kher lo a, chu chu a rawn tih tum dan chu ka rawn sawi, a rawn tih dan tur chu ka rawn sawi dawn a. Pakhatna chu Pathian mizia, pahnihna chu mi a thu thiam a, engtin maw tih chakna atanga chak leh zualna kan kal a tiam a. Pahnihna, ropuina atanga ropuina tih a ni. Korinth hnih bungriat chang 18 ah chuan kan hmu a khi screen ah khian. Khilai khi ka rawn ti lang a. Khi ropuina atangin ropui zelin a ti hi sap tawng chuan glory to glory ropuina atangin rona a ti lo a ni. Ropuina atangin chhiatna leh thimna a ti lo hrim hrim. Thil ropui a hmuh khan a tlem a han fel lo chu a awm zeuh a ni maithei. Mahse ropui zelna hian Pathian hian a mite min hruai a duh zia ta hian a sawi a ni. Pakhat leh chu rinna atangin rinna a ti leh bawk a, Rawmbung khat chang 70 hei hi khi a Mizo tawng khian a fiah vak lo a, chumi ah chuan rin leh zualna a ti ta, rin leh zual nan rinna in Pathian fel zia a lo lan nan tih lai tak hi English ah chuan faith to faith a ti, rinna atangin rinna. Vawiinah rinna i ni lo dawng a, Pathian thutiam i chang a, thil ropui tak tak i lo ti ni maithei. Naktukah chuan zuai zawngin hei hneh a awm ni lovin hnehtua khatianga i awm zel kha duh a ni. Zuai zawnga i kal kha duh lova rinna atanga rinna kha kha a duh a ni. Ka sawi chu fiah maw? Engvangin maw Pathian thutiam engte maw ropuina atanga ropuina, chakna atanga chak leh zualna, rinna atanga rin zelna Pathianin hei min hruai tum dan a ni. Umm kha kha ni ta ni. 2021 chu kum tha zawk engvangin maw a nih kan beisei theihna chhan hmasa berah Pathian mizia vangin pahnihna ah Pathian thutiam Pathianin kan nuna a lo tum pathum vang hian a dang pawh tam mai mahse pathum chiah ka rawn tarlang. Chuvang chuan tun kum hi tum kum tha zawk ah lo beisei rawh tih kha kan sawi phawt dawn a ni. Tah khan hemi ka rawn sawi luh tumah tak hian ka lut dawn ta hei hi a ni. Bible ah chuan khatiang kha lo inziak Pathianin chhiatna atangin thatna ah min hruai luh tum a, thim atangin eng ah, chakna atangin chak leh zualna ah. Chuti si nga tinge mi tam tak hi khatiang kha an nun ah an hmuh si loh maw? Mi tam tak chu chhiatna atangin an chhe leh zual amaw tih mai tur. Ropuina atangin rona an kal a maw? Chakna atangin chakna lamah an kal a ni. Nga tinge tih chuan keimahni lamah hian tih ve tur hi kan lo nei tlat a ni. Bible kan en chuan Pathian hian thutiam a rawn thlen a, a thil tih tum hi a rawn sawi a, mahse a thil tih tum zawng zawng hi ama thuin ti hian a rawn ti zung zung miah lo tih hi kan hmu a, keimahni lamah tih ve tur hi lo awm reng a ni. Chulai tak chu, chu chu keimahni lama tih ve tur chu enge, engte nge tih hi ka rawn sawi dawn a, ho te in tiang ka rawn sawi dawn a ni. Umm engte nge keimahni lama a tih tum chu tih chuan P3 tiin ka rawn sawi a, lo chhinchhiah ual a, ka sermon ngaithla thin chuan B4 tih kha in hriang a, hei hetiang a sawi hi awlsam a tawngtai Bible chhiar fellowship inkhawm leh sual do kha kha ni mai ta, Pathian hnung zui dan chu tawngtai nitin tawngtai Bible chhiar fellowship sual do tiang do khan tun kum tana kan lo inbuatsaih Hemi pathum hi chu ti la, P3 kan tia, hemi pathum hi chu i tih chuan eng emaw tak chu a rawn thleng dawn a ni tih hi chu ka tiam ngam che a ni. Aw, chu chu lo en ang. P3 kan tia sap tawngin, mahse Mizo tawng chuan a lai deuh hlek a, Treat tih ngai a, T-E-T a ni dawn a ni. Engte nge le hmasa berah hei hi ni. Hmasa ber chu eng nge le? Prayer, P pakhatna chu eng maw? Prayer, tawngtai hei hi ni. Ngatinge tawngtai kan tih? Tawngtai chu kan hre vek lawm ni? Hre vek a, mahse Pathian hian ti hian a lo sawi a. Bible hian a thutiam hrang hrang min pe a, chung thutiam chu tawngtaina ti hian kan dil chhuah a, khang thutiam hi kan dil a aman rawn thlen tir hi a tum dan a ni. Ka sawi tawh kha, Pathianin thil zawng zawng hi kan tel loin a control vek miah lo, kan duhthlanna te hi control miah lo a nia. Keimahniin kan tih ve tur a awm, kan tih ve tur te chu engmaw chu tawngtai khi Bible chang a lang a, Jacob-a bungli chang hniah a chang a tlar tawp ber khi a ni la, in dil lo avangin in nei lo va a ti. Eh, hei hi ka duh khawp mai, dil lo vangin in nei lo. Dil lo vanga kan nei lo chuan engte aniang, kan dil anga kan nei mai dawn e tihna a ni. Chuan in dil dik, in dil dik lo va in nei lo a ti bawk a. Chuvang chuan Pathian duhzawng a hma ka rawn sawi tawh kha, a duhzawng chu ropuina atanga ropuina, chakna atanga chakna. Chuvang chuan thim zinga eng rawn thlen hi Pathian duhzawng a nih vangin kan dil thei a ni. Tung kum hi Lalpa, ka tan kum tha zawk lo nih tir ang che. I mite tan kum tha zawk lo nih tir ang che i lo ti dawn a ni. Mathai bung sarih chang sarihah pawh engte sawi ti ti chu dil ro ti chuan an peng chu ti mai ni. Dil ro min tia dil mai tur. Chu chu bakah Johana bung sawmpanga chang sarih tha tawp he Bible chang hi hemi Bible chang pahnih ka rawn tih lang khi i keipawh ka pian thar tirh a kar khat pawh ral hma ka chhiar vanga bike ka dil chhuah kha ania. Hemi Bible chang Dil pawh ka dil rei lo. Hemi Bible chang pahnih ka chhiar a, Lalpa bike min pe ta che ka ti a. Chuan khami tlai khan ka nun min rawn phone a, bike lei ta che mate a rawn ti nghal a, tikhan bike ka dawn. Hemi khami ka hriat eh ka hmuhna chang kha ni ta. John a bung chho panga chang sarih, Nangni keimahin awm reng a, ka thu nangmahni an awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang. Ka thu nangmahni an awm reng chuan in duh apiang In duh apiang dil ru min ti tawp mai a ni Pathianin. Mahse sawi kha in duh apiang hmah khan ka thu a nangmah in hian awm reng chuan aw duh apiang hmah khan a thu a awm a ni. A thu kan keimahni a awm chuan a duh zawng kan hre dawn a, a duh zawng dil tur kan duh zawng nena inmil kha kan dil a phal a ni. John-a pung 14 chang 14 en leh ila, Nangnin ka hmingin engpawh mi dil chuan chu chu ka ti zel ang a ti a ni. A van tha em tiraw? Chuvang chuan pi hmasa ber chu engmaw prayer Chu chu Chi tawngtai. Tun kuma hemi thil pathum i lo tuh tur zinga pakhat chu engmaw i tawngtai ang. Lalpa tun kum hi ka tan kawng hawng rawh. Lalpa kan kohhran tan kawng hawng rawh. Lalpa ringtute tan kawng tha zawk rawn hawng rawh. Kan ram tan kawng tha zawk rawn hawng rawh. Lalpa i thutiam angah hian Lalpa tunah hian kan nunah hian kan hmu duh tiin lo dil ang che. Chu chu pakhatna chu le pahnihna pi pahnihna chu enge preparation tih hi ni. Hei hi sap tawngin ka rawn sawi a, chu chu enge tih chuan inbuatsaihna tihna a ni. Aw, lo inbuatsaihna, preparation, leh tawngtai ringawt ta la i inbuatsaih si lo chuan Pathian hnenah Lalpa kum tha min rawn thlen rawh i ti ta, Pathian khan aw le ka rawn thlen dawn e a rawn ti dawn ta a ni. Hei a aw chu i hre kher lo maithei mahse kum tha chu kum tha zawk chu ka rawn thlen dawn e a ti a, mahse enge i lo ti ve tur le? Inbuatsaih kha i lo tih tur a ni maw? Example tha deuh chu hetiang hi a ni. Exam ah hian Lalpa tun ka exam ah hian pakhatna min nih tir ang che tih nitin i tawngtai ta, i tawngtai Lalpa kan exam chawngei tawngtai te an i bei ta a ni. Tun kan exam ah hian pakhatna min nih tir ang che i ti i ti char char i ti char char a, mahse i zir ngai miah lo. Aw lehkha i zir ngai miah lo, Lalpa ka dil a ka ring a aw a rinna in engpawh in dil chuan min pe ang a ti alawm. Chuvang chuan I tia exam hall ah va kal ringawt la engte i awm ang? Engtin mah i awm dawn lo. Maw exam hall ah chuan engte i awm ang? I fail dawn tho a ni. Chhan chu ngati nge i dil a pakhatna ni turin mahse nangmah lamah khan i lo inruahman ve kha ngai tlat. Khami in prepare kha, khami kha pawimawh lutuk. Thufing te bung 60 in engte a tih le? Chang khatin rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni tih. Saprawng chuan thinlunga lo in prepare, lo in ruat, lo in buatsaihna hi kan tih tur a nia, chhanna chu Lalpa atangin a ti. Chu chhanna i hmuh dawn chuan lo in buatsaih that hi a lo tul ve khawp mai kha kha hriat tur a nia. Chuvang chuan lo in buatsaih ang u. Thil pakhat chiah ka sawi duh a hemi chungchangah hian Nik nikum ai kum tha i duh zawk ta ni. Keipawn ka duh zawk ta, kan vaiin kan duh zawk ta, nikum ang kha chu kan duh lo a kumah. Mahse engtia tih le? Hei rawngbawltu lar, leadership teacher lar John Maxwell a sawi chu ti hian a sawi a ni. Atna chu ti hian a ti. Atna chu thil ngai reng i ti a, rah danglam beisei hi a ni ti. Enge sawi awmzia chu hei entir nan pahnih leh pahnih belh hi pali a ni. Englai pawn pahnih leh pahnih belh chuan pali ni reng dawn. Pahnih leh pahnih belh a sawmi beisei si chuan Engtikah mah i hmu thei dawn lo ni. Pahnih leh pahnih bella Lalpa sawm rawn ni ti rawh ti vak vak a, chawngei tawngtai ten bei la, sawm a rawn ni dawn miah lo. Sawm ni tur chuan chawnghei tawngtain Lalpa 22 ka bel a, sawm rawn nih tir rawh tih chuan paruk bel leh rawt rawn ti ang che. Maw? Khatiang deuh khan ka sawi tum chu hei hi ni, thil i a ngai reng i tih chuan i thil hmuh tur kha a ngai reng tho a ni. I tuh ngai reng, thil ngai reng i tuh chuan a rah i seng tur pawh a ngai reng tho a ni. Enge ka sawi awmzia, nikuma i thil tih ang ringawt i tih chuan tungkuma i hmuh tur pawh hi a danglam chuang lo tih kha ka sawi dawn e aw. Hei i lo hria ang. Chuvang chuan hei a pawimawh lutuk. Rah danglam nikum ang lova thil hmuh i duh chuan tun kumah hian enge i lo tih ngai chu nikuma i tih loh ang kha i lo tih ngai a ni. Nikuma i thil i lo inbuatsaih enge i thil tih loh ang ti turin i inbuatsaih ngai. Entir nan lockdown chuan keini rawngbawltute leh kohhran ho chu eng ti zawng pawn khawvel min ho min nghawng ang khan Eng ah khawvel mite min hmawng ang khan thlarau ah min hmawng nasa ve a ni tawh. Kan thlarau nun hi a ro phah tam tak chu kan lo down ve phah lutuk. Kan piang thar lo pawh ni chuang lo. Mahse eng nge le kan tih tur le. Nikum anga thil chu thlarau a hmawng anga awm tir i duh tawh lo chuan tun kum hian i lo inbuatsaih lawk that lawk a ngai eng nge awmzia. Nikum aiin tun kumah hian Nikum ang thil lo thleng leh ta se, tun kumah hian ka lo hmachhawnna turin ka lo inbuatsaih lawk ang. Entir nan, nikuma ka tih ngai miah loh, nitin darkar khat tawngtaina, nitin Bible darkar khat chhiarna, nitin Pathian mite nen inpawl hona, nikhatah darkar thum sawma pakhat ka peng tih ang chi te maw? Khatiang kha. Nikuma a, nikum chuan sumdawnna ka lo fimkhur tawk lo a, ka inring hman lo a tih chuan nikum ang kha lo thleng leh ta se engemaw I lo inruahman lawkna tura i lo chet kha ngai ni tih kha kan sawi lawk a ni aw, inbuatsaih lawkna kha chu ni dangah kan la zir chho dawn a, hei kan video kan rawn siam chho zel anga inbuatsaihna chungchang hi teaching ka rawn la pe dawn chu a ni a rem chuan a a tawp ber chu P pathumna chu perspective thlir tih hi a ni ta, thlir dan aw thlir dan thlak tih hi a ni. Perspective chu i thil thlir dan. Hemi hi chu ka sawi rei vak hman lo a chhan chu i YouTube channel ah tho khan USA kan zir ah khan an lo upload a. Hei YouTube ah hian engmah ka la upload ve lo kei chu. Mahse hei Pathian zar ah sermon chu upload khan awm nual tawh a. Tah khan thlir dan tih kha perspective tih kha lo en ru aw. Thlir dan thlak a ngai. Entir nan khi a lem ah khian in hmu ang a. Khi mi pakhat chuan Pakhat khi pali a ni a ti a, khimi thing zat khi lehlam atang chuan ni lo pathum a ni a ti a. Kan thlir dan kan thlak loh chuan ringtute a bik takin kan nunah kan thlir dan kan thlak thiam loh chuan a hriawm thin i Kraws kawng hi. Hei ka sermon in lo ngaihthlak thin chuan Kraws kawng Lal Isua hnungzui nawmzia te nun tam chen nawmzia hi ka share fo a nuam reng bawk. Chhungril a nuam, a malsawm, a ram leh felna kan zawn chuan a malsawmna te min rawn pe a, kan lawm lutuk a nuam a ni. Mahse heti chung pawh hian, heti chung pawh hian a nihna takah chuan i thlir dan hi i lo thlak, i thlir dan hi tlema i lo adjust loh chuan a chhe zawh, hei a rau zawnga i thlir thiam loh chuan a kawng hi a hrehawm ang hian a lang thin a ni. Chu chu hria ang aw. Hemi chungchang hi nakinah ka rawn la sawi dawn a, chuan chu ka sawi thui vak lo ang a. Entirnan, ti hian lo thlir ang che, tungkum hi lo thim leh palh pawh ni se, thim zinga eng thlentu Pathian a awm a ni ti zawngin i thlir thiam angai. En, hei, entirnan, ah, Israel mite kha hmelma khan a rawn cho a tiraw? Engtin a rawn cho kha? Nangni i, kha, Goliatha khan a rawn cho kha. In zinga mi champion pakhat rawn tir ula kein keimah nen kan in fight anga a chak lo zawk apiang lehlam salah kan hruai vek ang tih khan ni sawmli rawn vau a tuman engtin mah an ti ngam si lo mahse Davida chuan engtin a tih le Davida va kala tiraw khami chungchang pawh kha sermon a awm a ni Davida va kala chuan Goliatha kha va bei ta tah khan ani mi zawng zawng chuan Goliatha an hmuh khan feet kua leh inches kua mi Maw a then phei chuan feet 13 an inring a amah kha palian lutuk hlauhawm lutuk an khua an ram leh hnam ti mualpho tu angin an hmu. Mahse Davida chuan eng nge le Pathian ropuina tih lanna remchanna a hmu daih mai a ni. Chance tha hmu daih mai a ni. Maw a palian lutuk a ka hneh lo ang an ti a mahse Davida chuan a len poh leh a chal dar khi hlai tha a hmaih thei lo a thelh thei lo a ti daih mai a ni. Khatiang zawng khan a thlir dan kha Chu khatiang kha kan lo hre dawn nia. Chuvang chuan Rawmbung riat chang 28 hi en thar lei ila, kan thatna turin engkim a ruah theih zia a sawi bawk a ni. Heng te hi ka rawn la sawi dawn ni dangah i lo la en zel dawn nia he channel ah hian. Philippi Bungli chang 23 ah pawh min ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni a ti bawk a. Chuvang chuan. Eng ang pawn tun kumah hian thil lo thleng se i thlir dan kha i thlak a ngai lutuk. Entirnan tun coronavirus chhung hian lockdown chhung hian thil tam tak kan hmu chhuak a ni. Engte nge tih chuan thil tam tak kan mamawh emaw kan tih kha kan lo mamawh lo, a tel lo hian kan lo awm thei kan lo awm thei teuh a ni tih te kan hmu chhuak a ni tiraw. Aw khatiang inpawl luih luih kher loh pawn kan lo awm thei. Maw nula rim lo pawn kan lo awm thei chumi ti lo chuan kan awm thei hetiang zat zat sum la lut lo pawn ka lo awm thei khawp mai tih te pawh kan hmu chhuak a ni tiraw khatiang zawng kha chuan a tha a ni chuvang chuan ti hian ngaihtuah ta ila a pathumna chu i thlir dan hi khami rinna nen hei a positive zawngin Pathian thuin min tiam Pathian mi zia anga i lo thlir thiam kha ngai ni tih kha ka rawn sawi lawk dawn a ni engte maw ka rawn tlip lawk ang pi pathum chu engte maw Prayer chu chu ṭi ṭawngṭai pahnihna inbuatsaih lawkna preparation pathumna chu thlir dan adjust thlir dan thlak chu chu ti treat ka ti kha maw treat a ni khatiang khatiang step pathum i tih chuan tun kum hi kum tha zawk a ni ngei ngei dawn tih ka tiam che ni hei a chhan chu Pathian mizia pawn a zir a Pathian thutiam pawh a awm a chakna atanga chak leh zualna thim zinga eng rawn thlen tu a ni a. Khatiang pathum i tih chuan tawngtai, tawngtai Pathian lo dawr pahnihna, lo inbuatsaih that a pathumna i thlir dan adjust thiam khami pathum i tih chuan tungkum hi chu kum tha zawk lo beisei rawh tih kha ka hrilh duh che a ni aw. Lalpan na thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.